tunchuma chuan Russian pa Anatoly Moksvina chanchin kan ngai thlaudon ani Anatoly Moksvin hi Russian Nautelem Siam tu pa ti te puin alar hleya November tha kumsang ni som pakhata khan police te chuan Anatoly anule pa te chena in an handap chuan Nautelem somni paruk lai mai melrap tak tak an hmuwa Nautelem tamjok chu Anatoly ruma mu ania police te chuan Nautelem melrap le maksak tak tak chu an han enchianga an khoivel chuan Nautelem chunga chuan Mihring taksa an hmu chuak ta ani Mihring thito taksa somni paruk zet mai Hmangin Anatoly chuan Nautelem alo Siam ani chu Mihring Ruang a hmante hi an vain kumthuma changa kumsomthum in karvek an ni bok engwangin nge Nautelem chu Mihring taksa manga Siam a chile du tat nge ani ti sheturin Anatoly anun hluile mi ziate I han bi chiang don te ang Anatoly Moksvin hi September ni khat kumsang khazakwa sumruk paruk khan alo pianga anule pate chu Yuri le Alvera te ania anule pate hian an fapa chu naupangdang ang anilauti anaupan laya changin an sha a naupangdang a yin afinga a IQ po achung nung bi kani Anatoly hi kumriat vel ani chuan ami zia chu naupangdang anglo takin adanglam chauchanta a anule pate chuan a har satnate soipui tuma an hanbiak chuan Anatoly chu angoi tlatlo le achungte ka zonga chette achin pha china anule pate chu an beidona wangin an school zertir tu te chanpuina an dil to pa ama chawa a omtlat chinte chu an zertir tu te chuan ti dan an han ngai to a no pangdang te hena chuan komlu sham sham turin an tia nimasela chutia no pangdangin Anatoly chu komtlang nel an han tum chuan Anatoly chuan alo khozok china ama nai tum lui tu no pangte chu kuthak te alo tum china ni chutia no pangdang ten an tor pha ai chuan ti in zertir tu te po chuan ma an la chhun zom talawani ni kha chu Anatoly chuan heti hian a soive boka tlai khat a school bang ho chu konglaka mi pa pakhatin alo khwai khemani ome ina a hopa in dukle hliam tamtak aneya nimasela anule pate chu a shilawa anule paten ataksa duk an hmu chuan skula no pangdang tenen anin ti boile towa an ngaya Anatoly hian skula le in lama poni se chian akom ngai lova lekhabu ero engtiklai poin a chiar thongani skula po chian kom ayin cholok lai poni se lekha a chiar reng china an skula po makmosang ber ani zaza china ni no pangte ani lain chongdang som pathum got mai ainjir thiam boka upatnu powa chong pakhat le khanjir belpo kan har satnen no pang mania chong som pathum injir thiam thai chu a thuak a mangna sa leyang ti chu a shat theani ti chuan marchni li kumsang khazakwa samsari pakwa khan anuna thildu omlo tak mai atong le ta a hemi kum hian kumsom pahni leka upa ania an school khelmola chuan no pangdang tenen bolhlo som bol dan chungchang zerin an oma a chiante zenga chang chuan Anatoly chu akal chang ta dai maya awa shan nu chuan an school campus bulloka mi somrwal vel adum veka in thom loading kwal chup chu a hmuwa a en thla a in thom dum vek te chuan chong shat lo thu an han chama an thil din hwal chu kuang mi thi da na ania Anatoly chuan arab dewa wangin a classmate te omna lama le ta tuma nimasela chung ami en thlak te chuan an lo mu man sia Anatoly chu anomna chuan an shoi luta a kuang chunga om mi thi chu fop turin antita ani kuang chunga om mi thi chu kumsom pakhat mi Natasha ania Anatoly chuan Natasha chala chuan a fo saka chumi hnu chuan zungbun in neina zungbun hi Anatoly chu an peleta a mi thi Natasha chu buntir turin antia pakhat chu ama an buntir bokani chumi hnu chuan akal an phalsak veta a akal ma in basketa thele poisa an pe boka Anatoly hena chuan ni somli chung chu tuma thil thleng chungchang chu shilo turin an cha bokani an soidan chuan pui thuna thila thilti ngei tur aniome an chang chuan tuma a shilo nge ya nimasela zantin deuh tho me chenau pang Natasha kha amumanga rapom tak takin a hmu china amang hlo taka wang chuan Anatoly chuan anule pate hena chuan a thil ton chungchang chu a shilta a anule pate chuan doctor te an ron saka damdoi te cho in ain en kolta a nimasela omzia anei thei chuang lawa
ama in aswal chuak ta zokani a soidan chuan amumanga vek chuan Natasha chuan in thoi dan tur ashila ti chuan Natasha soi angin ain thoi ta a amangrap tak tak te chuan an kian san theita ani ain thoi na man hi dark magic ngei ani bok heng zong zong hi kumno pangte ani lai thleng vek ani ya apuitlin nu chuan Moscow State University a lekha azira a subject lak chu philology ani Anatoly hian amale ama chu expert necropolis ani thu asoi china aum zia chu thlanmual lam song bol le enkol dan thiam ain ti ani mithi le ruang song bol te chu athil tuina zong tak ania a university kalna a club pakhat the Luciferian Society chu azomboka black magic te anzir china in thoina rapum tak tak te an nei china ni ti chuan mi pat mei chatna drugs le zulaka te chuan in sum sham sham turin thu atiam boka azirlai baka a club zom ne na a boy to te reng nen a graduate chuan mark chatak a score bokani Russian to English dictionary pani ngot mai azek boka foreign chongle phraseology anti mai po azek bokani a fing chung chuang hle ti chu a shat mai ome ana thopui te chuan a fin zale a fel zate angil nei zale thopui anom zate an soi cham che chinani nimasela apuitlin nu poin chian ala kom tam chuang lawa anvenga university ya lecturer na athoka arin tlaka athiam hlebok ni iran soyani university ya atho lai vek hian no pangte hena foreign language zirtir lamchu eizonna na man adu ta dewa chuti mek lai chuan me chepakhat atonga kumsang ni pathum khana ni ya aming chu yulia I ani me chehlim thei tak ani ya Anatoly nen hian anin lai chin na hi a romantic lem lawa chenang deuh chau an ni berani chen satlia ai chuan anin nelin anin kherton hle thongani an pani chuan anin nayang chu ani tamaya nimasela Anatoly chuan ahma a in thoina alo nei to wangin sex mang na salo turin alowin tiam to boxi ya ti chuan yula chu fa adoppuya asom ta a falak chu andu ve ta nimasela har satna an nei thung nupa angin omma se inshanga anla cheng ve ya Anatoly chu anu le patina ala chenga ana la anget boxi lo nen ti chuan falak chu du viau ma se an dil na chu no sak anita ani hetia fa an lak thei tak se lawa chuan Anatoly le yula te chu anin chen ta a an nun chu atharin an hmang le ta ani hemi nu kumsang ni panga kumni na alawin her chwale meu chuan Anatoly chuan thil tum le chak em thar anei le ta a thil tum chu mun shang shanga kalkwala a bikin thingtlang khwa te kala history lama insorbing adu ani research te beya atamzo ka chuan kengeya kalte chu adu boka hetia khoshang shang atlo kwalpa hian thlanmol tam tak tlo kwal adu boka ti chuan atub anga anum chuan thlan angai nat mun te chu atlowa a thlanmol tlo apyang chu uluk takin atifai vek chin bokani zana te chuan thlanmola chuan ariak china a thlan tlo hau chu an pian kumle an thi ni te a chin che thlap chin boka zan khat phei chu mithi kwang tur an siam sa atuka man mai tur an tia chuan mu in zan te ariak bokani thlanmola aria zia wang hian police te po in station lama enge ati shat tu min zona te po an zot fawa nimasela history lama tuimi ani zale research abe meka thil changkai ani awanga thlanmola te po riak mai zel ani thusoin an chwa vele mai zel boka hetianga awa kwalna hian somle rokte po atok bok china kumni chung awa kwala hian Anatoly chuan thlanmo zasari chuang lai mai atlo manani kumsang ni paruka changa sangni pariat porvela khan a research be changa athil zir chhuate be chanin anha thona newspaper company tan lekhabu azakta a nimasela athu zia dan chungchanga soiselna atona sat emawangin engma chhuat tur nei lovin azuiralta ani kumsang ni pariata vek chuan lekhabu ti chuak lein hemi tum hi chuan athu zia te min an ngai hlut sakta dewa ti chuan kumsang ni som pakhat khan terrorist ten Russian airport chu an beta a mi som thum pasari lain an nunna an chan pha ani mi za somli ve lain hliam an tok boka he thil thena changa thlaing mozat no chuan mi tu emo in Anatoly chu muslim hau thlan mola
an sa khwana tibor bang zonga achetlalai an hmu thu police te hna an report ta a police te chuan a hma poin thlanmuala ache dan maksak tak tak awangin an lo en thak ruk reng alo ni to sa bok nen voi hne na atan thozo an tum le ta ani ti chuan kumsang ni som pakhat November ni ni khan police te chuan anatoli chen in chu an dap ta a in chung an han dap kwal chuan police te chuan an bei sei ang thil hlo omemo ral thom emo engma an hmulawa nimasela atira kan soito ang khan Nautelem du omlo zet mai somni paruklai mai chu an hmu chuak ta ani atamjok chu Anatolia pindana an hmuwa achin kha chu garasa te po mu ani bokani an Nautelem hmu chhuate chu nopangin an pum lop lop thei ang ani tlatlawa lian pui pui mishing tia tia te me che thom no anin belvek boka Nautelem mel chu han hmu thuta che tor theina tur khop mel an pu ani police te chuan Nautelem te chu uluk taka in chung an dap kwal theinan ti in handa son antuma nimasela anrin anglo takin alo jang veo lo tlata an han choi son don chuan Nautelem te taksa che dan chu mak an ti hle maya Nautelem taksa chuan Anatoli chuan thil thuruk anai an ring ta a Nautelem pakhat chu an han chiata a chunga chuan mithi to ruang ru kol deuh to chu an hmu chuak ta ani ti chuan engkho soi se se to lo chuan police te chuan Anatoli chu an man ta ani anu le pa te po chu zona zo an nia nimasela engma an shat pui lo thu an soi thung ani anu le pa te hian Anatoli an Nautelem asiam chunga mishing taksa ada ti an shat lo wangin atuka chuan apa chu heart attack in a oma enkol ngal ania anu dewa anu po chu a chaklo zwala damdo ina enkol ani bokani Nautelem chunga ruang om chu kumthuma changa kumsom thum inkar an ni hloma Anatoli chuan zona zo ani chuan engma azeption lawa police te hna chuan Nautelem siam masak ber chu kumsang ni pathum mei thla khan ani thu asoya mithi ruang aman hau hi andam lai poa amshiat hau anni thu asoi bokani anthi chante engkim an chanchin ashevek boka asoi dan chuan arwang man te hi an tharau hne na phalna alak thlapte ni ina soi bokani ti chuan inlama honin a cheibol ta chena ni athil ti chan anzo chuan heti hian Anatoli chuan achanga black magic mangin mithi to te chu kai thole atuma police chuan Anatoli hi zona zo ani hian a felin anung chang a chahle ani ome athil ti dan chungchang po engma norlui ngai lovin a soi vekani Anatoli chuan Nautelem te chu afa angchia a en tho asoya Nautelem siam te chu an birthday te alom sak thin bokani a soi zel dan chuan Nautelem siam te chu a kho harna lakyan saktu annia fanei adu hleya falak a thei silawa chuan Nautelem te chu a chung kwa afa te angchia anni thu asoyani chail ma saber chu kumsang ni som pani khan neyania rirolam mithiam te kau ani boka anjir chan nuwa Anatoli chuan paranoid schizophrenia anei thu ansoya ti chuan mipa ngai te angin shemna pek ani talawa September ni somni pasari kumsang ni som pathum khan jail pa ngai ani lovin rirolam enkolna dongpa a shemna motorin ti anita a psychiatrist te enkolna hnuaya a oma tharuk dana psychological assessment nei sakje ania arwang man tak zongjong chungte hna cheu chuan court chuan dollar somsari panga zel peturin ati bokani